ลงมาสระอ้อเป็ดเตระบุ้งทุ่มจางกัดจะเตียงบกินหนังนี่นุปุยเต้ามานี่ภาษาเต้ถุยน้ำเราใช่ไหมก็เรามีเวลาล็อกเตะHelpline TV channel lo thil thin tu te in zawa in chipe le ve ku le ai tun tuma hian topic pe mo tak mai kan ngai thla ho le do na chu mei cheta na hriat nge tur kan sei do na ni chu mi pa te nupui mi pa te hian in nupui nei nuwa tin nge an om an ting en dang lam dan an nei ma le an nei nu eng ting nge khami kha i khami hriat dang kha kan sei do na ni hei nupui nei nuwa mi pa te hi an dang lam tlang poya omsia chuanin an mi sia kha an thup vena sa ti na ani maya chu mi pakho sa zia le anom dan kha karon sei do ni chu karon sei atang hianin mei chia mo ten eng ang pai se na nge chunga an putti kha i hria thiam thei nan kanin karon sei do ni ole ahma sapera chuanin mi pa hi hei mi pa te hi nupui an nei ma chuan mani omna room te le mani taksa nge po inwang fain thiang hlim takin an khosa tlang puya chu i lo hra to mai theya ama ro chu nupui an nei nuai ro chuan thiang hlim tak le fel fai takin an khosa em to lawani hei chu 100% a 100% adik ti ka soinga ma chuan ei nupui an nei wanga that cheta thut an ni lawa nupui ten thil nok le pal vel an then fai pha nawak lawa an phun le ang ri te hi ngai thlak nuam an ti ve hrim hrimma chu hlim na chi khata an ngai ve ani chuanin apanina chuan hei mi pa te hi nupui an nei mai chuan an thritlang om na le an nom lo po in ngoi rangin an tur hram thina an tor thei lo to pa dam doi in an pan chau thina ama ro chu nupui an nei nuai ro chuan thritlang om na te luna hleka po hian nupui te an thil vat thina nupui an nei nuwa an pang chang ta thu ani lawa mei chen an mani ngai saka thaphang taka an pharvel le han duat vel hi nuam an ti ve hrimhrimma chu hlimna chikhata an ngai pokani chuan pathum na chuan hei mi pa te hian in nupui an nei mai chuan mani chawa choi hi poi an ti hran lawani nupui an nei nuai ro chuan nupui te an ril atram emo tram lo emo nupui te ne na ei tun kher hi an du an ngai na achan ya lang chu no pangin cho anan ei tuama pui tlingin ennom kan tiang hian an nupui ten min en ve se ti kha an du wang ani choka chu hlimna pakhata an ngai le pokani chuan apalina chuan hei mi pa te hian in nupui an nei mai chuan an ha thu le an chau thu te hi an sei du lem lawa nupui an nei nuai ro chuan an ha vak lo le hei ho mai ya po hian an chau thu le nge an thisen tlem thu an sei fo thina ni achan ni pera lang chu mei se kut nem nuam taka han pele han chu vel ran chak fang du em ya chu po chu himna pakhata an ngai le thawani chuan pangana chuan hei mi pa te hian in nupui an nei fa chuan mei charin om lo chu nupui tan an du lo thu an sei chen thina amaro chu nupui an nei nu chuan ahun le huna zirin prem cha na leidan an thiama achang chuan nupui te dot war han hril mai tu po in an chil peran uilem lawa chu po chu nuam ti zong takani ve tat bokani chuan to pera chuan hemi pa te hian in nupui an nei ma chuan me chemi tuitla hian thra thiam lutuk lawa an thra thiam ri lawa ti zokila an tra po in thlem ngai na nge an thra tlang pui poka hai an phi ve chung thriani a eng ber nge ti ma chak tur an hrelawani amaro chu nupui an nei nu chuan mangai na wangin an ril rute a hliam ani ti an hrewe ya an tra po in an mamo ber mangai thu hrila duwa taka choi le pom an ngai ti an lo hre thiama chu chuan in hlimna thlen thin ti an lo hre chiang ta chau hriani nang chu i ti taw reng mai nang chu chen in ngai reng mai i ti taw
ka ti zong kha ni ya in ngei zon la ya imi ziang kha i nge pasal nupi pasal in nei huwa kha ina chom vek khar don awani ti kha a chianga chuwang chuanin in ngei zon lai le i in nei hui chu ain ang lo thin khop na ya amaro chu atam takhi chu a chom lut ve thawa amaro chu atlang puin in nei nuwa hianin antang lam tlang puin ni ti kha atop na kan seile tu ani chuwang chuan i pasal tur lo thlang film khurla Christian chungkua idin pui thei tur nge pasal lo na yang che wala helpline tv channel lo thlir thin tu ta jong jong te in zawa in hun manu le ve kule next video a kan hmule thau don ya